LPS Chhungkaw Maicham en tu te lali swa Krista mingin atharin chi bai ule tukina hian chanchin tha Luka ziak bung som pakwa chang som ni paria ta tang hian kan chiaranga ti chuan chang som ni paria ta tanga chang som thum le paruk thleng hian kan chiar don nia Luka bung som pakwa chang som ni paria ta tangin tin chutiang thu asoi zo chuan Jerusalem kholam pan chhovin ma ashwaya tin heti hi ni a Bethphage le Bethany khokiang olive tlang an ti chu a thlen chuan zirtir te zinga mi pahni atira in mazon khwa a son vakalta ula chuta chuan in lu tirin sabeng tung no thlun tu mala chuan ngai lo na in va muang chu chu phel ula han kai ro u tin tu po in enga nge in phel tia anzo cheu chuan heti hian soyang cheu lalpa in adu ani ti in atia tin atir te chuan kalta a an hne na asoyang nge in an va muwa tin sabeng tung no chu an phel lai chuan anei tu ten an hne na sabeng tung no kha enga nge in phel an tia tin an ni chuan lalpa in adu ani an tia ti chuan I swa hne na an ron kai ta a tin sabeng tung no chunga chuan an puan ten kha a chunga I suan chuan tira tin akalna tur konga chuan an puan te an pha zela ti thleng hi ni sila helaya karon chiar chan tak mai pakhat chu lalpa in adu ani ti lai tak hi ania lalpa in adu ani ti hi keimania po hian achian le zual hi angai ani helaya hian I sabeng tung no kha lali swa khan chuan na tan adua chuwang chuan an lo zot cheu ni chuan lalpa in adu ani ti in han kai ro atia ti chuan an vakai ta ani hi keimania po hian lalpa in adu ani phot chuan phal lo kan nei tur ani lo ti hi tukina karil ro ron lang lian ber mai pakhat chu ania kan talent te kan sum le pai te kan fa te kan in le lo te lalpa atanga kan don zong hi kan ta ani lova ke ni hi chu akol ho tu steward chau kan ni ti kha kan in shia chian anga ya ti chuan chung ang chu lalpa ina adu ani chuan kan phal tur ani kan hun te mo kan hun te kan thiam na te kan degree te eng po ke ma nia lalpa ina min pek om zong kha lalpa in adu ani phot chuan lalpa tan hian kan ui tur ani lovani then kha chuan kata hi kan ti tlata kan ui thina kata kan tia kan hum be tlata tia kan ui be tlata wang hian chu sak lui ang hiala Pathian ina ama kan hmu theina tura min lak sak te po om thina ni chhungkwa te po o van poi tak em anin nga na berasin mole a fel berasin mole ti te po hi lalpa hian min lak sak du khop mai an Pathian aya kan lo in nga na kan mit fuk na Pathian aya kan lo rin chan kan lo chuan te mishing ani emo thil dang material thil ani emo eng po kha lalpa hian ring tu te a chuan a thik thu chia a mel hlia thei tu oma phal lova chuwang chuanin ama thuk zo ka kan hria thein tur hian a kong dal tu a mel hlia tu chu min lo lak son sak fo thina ni chu kanuna po thleng to anang ni po in lo tong to mai thei chuwang chuan lalpa in adu ani phot chuan lo pe phal ro lo release ro ta chuan lalpa in a thazokin a pelet le don che ni isaka chungchanga po khan chiang khop mai Abrahama hne na khan a fapamal nei chun isaka hlan turin a dila ta chuan Pathian ina du ber kha chu isaka khani lovin Abrahama thinlung Abrahama mangai na khania Abrahama khanin a mangai tak zetem ti kha afi ani ama ain Pathian ain afapa anei chun isaka kha adu zo kem athlang zo kem a mangai zo kem ti te kha afi ani ta chuanin isaka hlan turin buat saya ti hlum tak tuma tia chem akenga an lek chi akhanin o shetani kha ta chuan afapa isaka chu mi thi thole ang mai na mule ta chu ba ka chuan mal somna in thoi na tur beram pa kha alo dong tel ngal ta bokani chu wang chuan Pathian ina du taka chu isaka ni lovin Abrahama thinlung
mangai na khania ti chuan pathianin tuna chuan min tri tak zet ti ka sheta tuna chuan min mangai tak zet ti ka sheta chuwang chuan ka ti dar zau don che ni I thla te po wana ar si zat le tiau vai vut zat in ka ti pung don ani ti in chia cham ta hiala a in tiam ta hiala ni kha chuwang chuan lalpa ta na kan pek phal hian a thazokin mo kan mulet le thina mal som na dang tam tak kan don bela lalpa ta na kan phal lo wang hian kan chan jok thina ni chuwang chuan nangma nge khalal pana adu che ni chuan lowin pela tin isum le pai I nei I ro a eng po I thiam le fin na te khalal pa tan lo pela tin ifa te po lalpana ko ani chuan rong bol turin lo pela then khat chuan in an hriom te kan hlawa sum le pai nei lo te kan hlawa chuwang chuan rong bol na an kal te po hi kan phal lo fo thin ani chuwang chuan ko na an mu a ko na hria lalpa rong bol du a an chang ani chuan kha khalo ui lo la pathian hianin ale tam takin malmin som thei ni ti kan hriat zo kha apoi mo ani tin helaya po hian khami sabeng tung no nei tu te po kha an mak ka ti lalpai na du ni an ti khan an lo pe ve mai ani chuti ang mai a lalpai na adu ani phot chuanin keima ni le kan nei ka ta kan ti ve zong zong hilal pa ta ni wangin a nei tu hne na kan pek let mai kha ha dam thla ka ni ka ta kan upui ka fa mo ka pasal ka in le lo ka poisa ka ti kan nga lut tu ka wang hianin kan nuna hian lalpan huna chang theilo lalpa aya da masak kan nei zela kan hun te po hilalpa tan hian kan phal tak tak lo kan hun ol hi kan pe thina ni mo kan hun thalo ti meyang kan hun tha hi thil danga kan mangzowa ke mani du zong te a kan nge nyang kan chak zong ti nan te le thil danga kan manga kan hun thalai ber te hilalpa tan hian kan pe phal lo kan part time chu te mo kan spare time chau te kan hun chuang bang enge mo chau te hilal pa tan te hian kan pe ani chuwang chuan ring tu te chu kan hun zong zong ke ma ni chop hian lal pa ta kan ni chuwangin lal pa I du angin min mangro ke ma rem ruat ka plans ve te chu hei hi ni a ni ma se lal pa I thuang rin ka chunga thleng ro se I thu oi tu ring ka in pe to ani ka pe china chau nuam ka ti china chau ka hriat thiam china chau ka tui zonga chau ka phal china chau hian I rong ka bol lawang ka pe lawang nang ma du ang zela o lo ti thei turin mari anga lalpa boy nu ka ni I thuang zeling ka chunga thleng ro setia thu oi na ne na lalpa lo in pe turin ka in pe ye tia kanin hlan na hian pathian ro puina kan mu thina ni chuwan chon lalpa hi lo fia te lo test te I hun ol chau lo pe su I rem chan hun chau akhan pathian rong lo bol su I nuam ti china chau khan local su I phal chin chau khalo pe su mo pathian tan avain lo hlan na lalpan ale tam takin mal som na chiar sen lo ti sa le tharawa vu na chakha ring ngamin chu chu lo ke lo pen la pathian thil ti theina I munge do na ni ti chuan kha sabeng tung chunga khan I suwa chuang ta a puan an pha a ti chuan a kalna konga ti khan pathian a leile van lal ber fa pa mo lali suwa krista chuan na tan khan sabeng tung no tlom tak kha manin alo omta a pathian choi moin alo omta ni kha chuwang chuan lalpa ina adu a manatan kanin pek chuan ke mani kal tlangin pathian choi moina om don ani mi ten mal som nan dong don ani ti kha kan shereng don nia itong tayang olalpa tu kina hian ke ni miswale mi chak lo le fel lo te hi itana mindu ve wangin lom thu kan soya ifa atan mindu a min poma lalpa swal boy ta min chan chua ka chatuan nun na min pe a keima ni le lalpa imal som na kan don zong zong te ita kan ni a hedam chung hun hi engtia re nge kan dam don po kan shelawa mit khap kar lowaral mai kan ni a tu na tanga minute nga enge thleng don po kan shelo chuwang chuan lalpa nangma main ngai tloma idu ang zela I man thei tura in peturin keima ni kan hun kan nei engkim kan chung te kan fa te kanin le lo kan ro kan sum le pai te kan thiam na le fin na te hilalpa itan kan ron hla ne nangman lo nei la idu angin lo mangla lo ti pungla I ro puina puan chhuana le enjoy moi nan lo mangang che I man ve thei tura kan om ringot
te hilalpa a hlulut tuka van nei thla ka ni phu lo du sakna ni khongai na rong bol na liao liao kan fel wang ni lawa khongai na wanga min chan tir ani ti min hriat tir la chu wangin lalpa kan chapo phal lo la in ngai tlom taka lalpa i rong bol je thei turin min tan puyang che lali suwa krista mingin chung chu kan ron di le amen tukina tang kan du to kanga phone number a har sat na le tong tai pui tur in ron thlen le zel don nia lalpan mal som cheu ro se